Kristian ṭhingṭhi, The Kneeling Christian, Bunglina, Chhinchhiahna dil thu, Pathianin ṭawngṭaina a chhang tak tak em tih hi miten an ṭawngka ngeia an zawh fo a ni a, sawi chhuak lem lova an thinlunga an zawhna phei chu a tam zawk fe ta ve ang. Ṭawngṭai hi a ṭangkai tak tak em? Eng pawh ni se kan ṭawngṭai lo thei lova, hnam mawl Pathian hre lo kan tih te pawh hi hlauhawm a lo thlen a, an mang an tak tak chuan puitu zawngin an ṭawngṭai ṭhin. Tin, keini ṭawngṭaina ngaina a ringte pawh hian Pathian fiah hi a dik em tih hi kan zawhna a ni. Chu bakah ngaihtuahna dangin rawn zui lehtu chu Pathian chu kan fiah ngam dawn em ni tih hi a ni. Ṭawngṭai nuna kan hlawhchham fo na chhan chu kan thlarau lam nuna kan hlawhchham vang a ni. Tin, mi tam takin an thinlungah ṭawngṭaina hlut zia leh ṭangkai zia rinhlelhna nasa tak an nei a, rinna tel lo chuan ṭawngṭaina chu a thlawn mai a ni. Chhinchhiahna dil maw? Pathian kan fiah ang maw? Pathian lam aṭang chuan a hmei a pa Kristian te hi chutiang ti tur chuan ka ngen a ni. Engvangin maw? Keimahniin Pathian kan rinna leh kan nun thianghlim zia fiahna a nih dawn avangin ṭawngṭaina hi Pathian mi dik tak kan nihna tifiahtu a ni. Pathian chuan ṭawngṭai turin min ngen a, kan ṭawngṭaina a hlut sak a, kan ṭawngṭaina a mamawh bawk. Chung ṭawngṭaina te chu a hlawhchham chuan keimahni thiam loh a ni. Chhan tlak ṭawngṭaina chuan a dil apiang a hmu nghal zat zel ang kan tihna a ni lo. Bible chuan Pathian kan fiah a phal a, thuthlung hluia Gideona chungchang khan Pathianin kan rinna a ngai pawimawh a, mahse chu rinna chu a lo phet a nih pawhin a ngai pawimawh tho tih min kawhhmuh a. A hnen atanga thutiam chiang tak kan dawn hnu pawhin amah fiah a la phal cheu mai. Hei hi kan tan chuan thlamuan tu ropui tak a ni. Tin, Gideona'n Pathian hnenah, I sawi anga keima kuta Israel te hi i chhandam dawn chuan ngai teh, hruihzawlah beram hmul ka dah anga, beram hmulah chauh chuan dai a lo awm a, lei zawng zawng chu a lo ro vek chuan i sawi angin keima kutin Israel te hi i chhandam dawn a ni tih ka hria ang, a ti a. Mahse, a tuk zingah chuan berh bu khat ngawt beram hmulah chuan tui a lo awm pawhin Gideona chuan a la duh tawk lo va. A vawi hnih nan Gideona chuan Pathian hnenah, Ka chungah thinrim suh ang che, vawi khat chauh ka han sawi leh teh ang, tiin a zan lehah chuan beram hmul chauh a ro ang a, a vel zawng zawng ti huh leh turin Pathian a dil a, Pathianin chumi zan chuan a rawn ti a, A mak hle mai ti rawh u. Pathian engkim ti thei chuan mi dawi zepin ti tura a ngen a ti nih chu. Chu ai mah a mak Mak tia thawk kan ih phialna tur a la awm, chu chu Pathian rawn inphah hniam zia leh chu pa huaisen zia chu he chanchinah hian kan hmuh phak bak a la awm tlat mai. Beram hmul chuan amah Gideona ai a awh a ni tih Gideona chuan a ngaihtuah ngei ang. Pathianin a thlarauin thun khat sela chuan chhanchhuahna chu chiang sa a ni. Nimahsela, Beram hmul chu a han sawr a, sahmul huh vek mai nen chuan a intehkhin tan ta a. He beram hmul nen hian kan va inang lo em? Pathianin chhanchhuahna a tiam a, mahse, Pathian thlarau chuan khatin ka inhre si lo. Ka chhungah hian Pathian thil tih theihna a lo luang lut awmin a lang si lo. He hna ropui tak thawk tur hian ka tling em? Teuh lo mai. Nimahsela, keimahni ni lovin Pathian zawk a tling. Aw Pathian, beram hmul hi lo ro ta se, i la thawk thei cheu ang em? Thil tih theihna chung chuang emaw, chhung lama thlarava khatin malsawmna a chhun khah ni lovin inhre mah ila, he beram hmul ang maia ro hian inhre mah ila, Ka kut hmang hian Israel te chu i la chhan chhuak thei tho ang em? Ka chungah thinrim suh ang che aw, tia a tawngtaina thuhmahruai a sawi hi a mak lo ve. Chumi zan chuan Pathianin chutiang chuan a ti a, beram hmul chauh a ro va, hmun dang zawng zawng chu daiin a huh a. Han thlir thuaka kan hmuh bak hi thil a awm a ni. Keini chungchangah pawh hian a ni ve lawm ni. Ramhuai chuan thlarau lama kan ro em avangin kan tawngtaina chhan a ni lovang tiin min hrilh fo va. Tawngtai chhanna hi kan hriatnaah a innghat lo va, a tiamtu rinawmnaah a innghat zawk a ni. Gideon-a tih dan hi Kan tan emaw, tute tan emaw tih dan tur reng a ni e kan ti lo. Pathian thu rin nghal mai harsat zia tilangtu a ni mah mah zawk. Dik takin Pathian rinhlelhna nasa tak ni zawkin a lang. A then a zar chauh a, amah kan rin chuan Pathian a ti lungngai ngei ang. Kawng tha zawk, sang zawk leh him zawk chu rinhlelhna tel hauh lova dil hi a ni. Nimahsela, Pathianin Gideona chu amah fiah a phal tih hriat hi keini tan a thlamuanthlak em em a ni. Hei hi Pathian thu a, hemi chungchang kan hmuh chhun a ni. Pathian fiahna mak ber te zinga pakhat chu Galili dilah a thleng a, kan Lalpa ngei mai chu Petera'n a fiah a, Chhandamtun keimah ka ni e, a tih hnuah, Nangmah i nih chuan, a ti a. Nangmah i nih chuan i hnenah tui chunga rawn kal turin thu min pe rawh, a ti a. Kan Lalpa chuan, Lo kal ta che, a ti a. Petera chu tui chungah a kal, mahse, he rinna fiahna ah hian Petera chu a tling ta lo va. Rin tlem hi rang takin rinhlelhnaah a chang thuai thin. Hei hi hre reng rawh, Krista chuan a lo kal mai avangin Petera a zilh lo. Kan Lalpa chuan engvangin nge i lo kal mai le? a lo ti lo va. Engati nge i rinhlelh? a ti zawk a ni. Pathian fiah hi tih dan tha ber a ni lo. Ring chunga diltute hnenah chuan thutiam tam tak a pe a. Tin, a thil tih theih zia lantirin tawngtaina a chhan a duh zia pawh kan hmu a. Team chung chunga chhinchhiahna leh thil mak kan dil kher a ngai lo. Engkim ti thei Lalpa Pathian chuan amah fiah turin min ti a ni lawm ni? tiin mi thenkhat chuan an ngaihtuah mai thei e. Ka inah ei tur a awm theih nan sawma pakhat zawng zawng chu rawn la rawh u. Van tukverh te hawn sak cheu in malsawmna dawn sen loh khawp hial ka vur dawn che u nge dawn lo, min han fiah teh reng u a ti a ni lawm ni? tiin Pathian chuan min fiah rawh u, min chhin rawh u chu a ti ngei alawm. Nimahsela, a nihna takah chuan keimahni hi fiah tura chu kan ni. Kan tawngtaia van tukverh a inhawn lova, malsawmna liam zawih zawih chu pek kan nih loh chuan sawma pakhat petu dik tak kan nih loh vang chauh a ni ang. Kan puma Pathian hnena kan intuk luh chuan Pathian thawhlawm ina sawma pakhat zawng zawng kan rawn lak chuan Pathian fiah ngai hauh lovin malsawmna chu kan chang ngei ang. Hei hi tawngtaina chhan a nih loh chungchanga zawhna kan tawn huna kan chhanna tur chu a ni. Kristian tinte chuan hei hi inzawt teh se, Ka tawngtaina ka fiah ngai tawh em? tih leh chiang leh fiah taka dil bik neia i tawngtai hnuhnun ber kha engtia rei nge ni tawh tih hi. Mite chuan thusawitute tan te, inkhawm tan te, tih tur bik eng emaw atan te malsawmna an dil thin a. Chu thil atan chuan midang pawhin an dil avangin malsawmna eng emaw zat chu lo kal ngei tur a ni. Natna atanga damna emaw, na chhawkna atan emaw i dil a, nimahsela mak tak maiin Pathian hre lo, tu maiin an tawngtai sak lem loh te pawh an dam leh tlat thin a. Kan tan tu maiin min dil sak lo sela kan thatpui zawk ang tiin i ngaihtuah phah mai thei e. Mi tam tak chuan kut zungchang thliak meuha tawngtai chhana chiang fek fawk an tawn tawh te sawi tur an hre lo niin ka hria. Kristian tam ber te chuan Pathian chu a fate dilna pek hi lawmna a ni tih a tihfiahna turin hun a pe thin lo va, a chhan chu an dilna a fiah lovin a chiangkuang lo em em a ni. Hetiang hi a nih chuan tawngtaina chu dan anga sawi nawn mai mai, ngaihtuahna tak pawh seng lem lova nitin sawi ngai sawi leh mai thin. Zing leh tlaia reilo te a serh then nana tih leh mai thin ang hi a ni ngei ang. Thil dang a awm leh a, i tawngtai lai la laiin. I thil dil te chu i hmu tawh tih hriatna nangmahah a lo thleng thin tawh em? Tawngtai mite chuan an thil dil a taka a lo thlen hma daihin chu an thil dil chu an hmu ngei dawn tih hriat chianna an nei thin a. Tawngtai mi pakhat chuan. Ka thinlungah muanna a lo thleng a, ka dilna chhanin a awm tih ka ring hmiah thin a ni, a ti. Pathianin a tihsak tawh a ni tih a rin hmiah tawh avangin Pathian hnenah lawmthu a sawi thin a ni. Hriatchianna a neih tawh ang ngeiin a lo thleng dik thin. Kan Lalpa ngei pawh kha Pathian ni mah se, he khawvel nun hi mihring tha famkim angin a hman tlat avangin Thlarau Thianghlimah a innghat a, chuvangin he hriatchianna hi a nei a ni. Lazara thlan inhawng hmaa a din a, tho leh tura mitthi a koh hma khan, Ka pa, min ngaihthlak thin avangin ka lawm e, min ngaithla fo thin tih ka hria e, a ti. Engvangin nge lawmthu a sawi? Mipui din vel avangin chu chu ka ti a ni. Nangin mi tir tih an hriat theih nan, a ti a. Krista chu kan thinlunga rinna a a chen a, Thlarau Thianghlim chuan kan dilna te a thawk khum chuan Thlarau Thianghlimin kan tawngtai a Pa chuan min ngaithla a ni tih kan hre dawn lawm ni? Tichuan, keini pawh kan bul vela dingte chuan Pathian mi kan ni tih an hre ve dawn lawm ni? Pathian lehkhabu in chiang taka a tiam avangin tawngtai mite chu Pathian duh dan a ni tih hriain thinlunga rum chungin Pathian hmaah an thingthi thin. Darkar tam tak emaw, ni tam tak emaw an tawngtai hnuah thawk leh khatah Thlarau Thianghlimin chiang tawk tak maia an dilna te Pathianin a chhang ta tih a hriattir a. Tichuan, Pathian hnenah chu thil chu dil nawn a ngai tawh lo tih an hre chiang em em thin. Pathianin aw chiang tak maia i dilna te chu ngaihthlak a ni a, i thinlung duh zawng te chu ka pe tawh a che, a rawn ti ang mai hi a ni. Hei hi mi pakhat tawnhriat mai ni lovin tawngtai nuna innghat mi zawng zawng chuan tawnhriat an nei vek a ni. Hei hi vawi hnih khat lo thleng ve pheuh ang ni lovin vawi tam tak thleng nawn fo tawn hriat a ni zawk. Tawngtaina chu a chet nan hmun kan pe tur a ni. Pathian chuan hei hi Mosia a zirtir a. Engvangin nge mi auh le? Israel-a thlah te hi kal zel turin hrilh ta che, tiin. Doctor Goforth-a China ram missionary Pathianin a hman em em mai chuan a dilna te Pathianin a chhang tawh tih hriatchianna a nei fo thin chu mak kan ti lo. Pathianin a chhang tawh tih kan hria, kawng a hawng dawn a ni tih hriatchianna ka dawng tawh e, a ti thin. Hei hi engvangin nge mak kan ti ang? Isua chuan heti hian a sawi, Thu ka pek apiang che u in tih chuan ka thiante in ni ang, bawi ka ti leh tawh lovang che u. A pu thil tih bawiin a hre si lo, thiante ka ti tawh zawk ang che u, a ti a. Lalpa chuan thianah min siam a, a thil tih tur leh a chhante min hriattir hi mak i ti em? Heta zawhna lo piang ta chu, hei hi mi thianghlim thlan chhuah tlem te te tan chauh em ni Pathianin a buatsaih? Ringtu zawng zawng te chu rinna in ang neia an tawngtaina in ang nei turin a duh em? Pathianin tumah zah bik a nei lo tih kan hria a, amah ringtu dik tak chuan a ngaihtuahna leh tum te a tawmpui thei tih kan hria. Tih tur min pek te kan tih chuan a thiante kan ni. Chung zinga pakhat chu tawngtai hi a ni. Kan chhandamtu chuan a zirtir te chu Pathian a rinna nghat turin a hrilh a. Tichuan, he tlang hnenah hian ringhlel hauh lova tuifinriatah lo va insawn rawh in tih chuan a insawn mai ang tih a puang a. Chutah He thutiam hi a pe a, engkim in tawngtai a, in dil apiang chu hmu tawhah in ngai ula, tichuan in hmu ang. Hei hi tawnhriat chungchang kan sawi kha a ni. Hei hi a ni tawngtai mi dik tak ten an tih thin chu, chutiang thil chu ring lo ten an hrethiam lo va, chutiang thil chuan ringtu chanve te rilru a tibuai thin. Eng pawh ni se, kan Lalpa chuan a zirtirte kan ni a, amah ang bawka tirh kan ni tih miten an hriat a duh a. Kan inhmangaih tawn chuan chu chu an hre dawn a ni. Finfiahna dang a pek leh chu hei hi a ni, Pathianin min ngaithla fo thin tiin miten an hriain an hmu ang. Thenkhat hi chuan George Muller tawngtai nun ropui tak kha in hria ang a. Vawikhat chu Quebec atanga Liverpool an pan laiin New York lawngchawlh hmuna a chair chah lo thlen nan a tawngtai a, Pathianin a dilna chu a phalsak tih nghet takin a pawm a. An kal lehna tur darkar chanve vel a la awmin agent pa chuan chair a lo la thlen loh thu leh a lo thlen hman loh mai theih thu Muller-a a hrilh a. Hetih lai hian Muller-a nupui chuan lawng a rui nasa em em mai a, chair pawh chu a mamawh ngawih ngawih bawk. Mahse, Muller-a rilru chu a bul dawra chair dang lei turin engmahin a sawhsawn thei lo. Kan van pa hnenah kan dil tawh a, ani chuan min rawn pe ngei ang, amah kan ring tur a ni, a ti tlat a. Rinhlelhna tel hauh lovin lung a chuang leh turin lawng lam a pan a, hun a ral hma lawkin bungraw phur motor pakhat a lo tlan a, a chung berah chuan Muller-a chair chah chu a rawn phur a, Chair dang lei mai rawh, a lo thleng dawn lo a ni ang titu kutah ngei chuan chair chu a lo thleng a, chu chair chu Muller-a hnena a pek lai chuan Muller-a chuan Pathian hnenah lawmthu a hrilh a. He Pathian mi tan hi chuan tawngtai chhanna hi thil mak ni lovin a dan tur ve reng a ni zawk. Pathianin kha chair a tihkhawtlaina chhan kha Muller-a thiante leh Keini tan zir tur pawimawh tak a ni lawng maw? Hun tawp thleng dawn a tih khawtlai ni lo sela kha thil kha kan hre hauh awm si lo va. Pathian chuan min tawngtai tir tur te, min rin tir tur tein thil a ti thin a, mahse keini kan muang hle si. Aw, kan rin loh leh kan tawngtai tlem vanga kan chan a va tam em! Mi tu pawh Tawngtai chhanna dawng tura tawngtai dan hre lo apiang chuan Pathian nena inpawlna thuk tak an nei thei ngai lo vang. Pathian fiah a inphal zia hre duh chuan lehkhabu te tak te Northcliffe, Marshall, Morgan and Scotland Limited tih hi chhiar sela a tha ang. Miss Amy Wilson Carmichael chuan vawi tam tak Pathian a fiah thu a sawi a, chu lehkhabu chu i chhiar chuan tihpalh thil thu a ti mai thin a nih loh thu a chiang hle. Pathian kut hnu ngei mai chu hmuh tur a awm thin a. Entir nan, Hindu naupang pakhat sakhua avanga zahna laka chhan chhuak turin cheng za hman a tul a. Miss Wilson Carmichael-i chuan Pathian hnenah a remtih zawng a nih chuan cheng za chiah a aia tam lo A aia tlem lo dil duhna rilru a nei a, a pawisa duh zat chiah chu a lo thleng ta a. A rawn thawn tunu chuan a pawisa zat cheka a ziah duh zat ni lo, cheng za chiah ziak tura a rilru a hriat tir a nih thu a rawn sawi a. Chu thil chu kum 15 kal ta thleng a ni a, chuta tang chuan chu missionary chuan Pathian a fiah ta fo va, vawi khat mah Pathianin a phatsan emaw a tihhlawhchham emaw a thleng ngai lo. Heti hian a sawi a, Kum 15 chhung hian leiba pek theih loh vawi khat pawh ka nei lo va, tanpui ka ngaihin mipa emaw hmeichhia emaw hnenah vawi khat mah ka hrilh ngai lo va, mahse thil tha vawi khat te pawh kan tachham ngai lo. Vawi khat chu kan mamawh leh tul te chu Kan hmu thei zel ang tih entirna tur ang mai hian pound 25 telegram atangin a lo thleng nawlh mai a, a chang chuan rail station mihring tam tak awm nuaih nuaihna atangin mak takin pawisa min rawn pe a, tunge a nih pawh hriatchian hman lovin a pil bo leh daih thin. A mak em? A mak hle mai. Engtin nge Johanan Pathian thlarau chungchang a sawi. Hei hi ama chunga kan huaina chu a ni. Eng pawh a duh zawng anga kan dil chuan anin min ngaihthlak sak thin hi. Tichuan, kan dil apiang min ngaihthlak sak tih kan hriat chuan a hnena kan thil dil chu kan hmu tawh tih kan hria a ni. Nang leh kei hian chu huaina chu kan nei em? Nei lo ni ta ila enge a chhan? Mak kan tih viau chuan rinna kan tlakchham vang a ni. Tawngtaina chhan hi Pathian mizia ve reng a ni. Thil mak chungchang ni lovin dan pangngai ve reng a ni. Zep lovin tlang takin thudik sawi ta ila. Kan zinga tam tak hi chuan Pathian an ring thlawt lo a ni. Pathian kan hmangaih chuan kan tawngtai tur a ni. A chhan chu tawngtai turin min duh a, tawngtai tur thu min pek bawk avangin Pathian kan rin chuan kan tawngtai ang. A chhan chu a tel lovin kan awm thei lo va, kan tawngtai lo thei lo a tin a ni. Kristian unau duh tak Pathian i ring a, a chungah i innghat a, mahse, amah ring tur hian Kristian nunah ke i pen thui tawk em? A thusawi leh a thusawi zawng zawng ring turin i inpei em? Chutiang zawhna Kristian puitling hnena han zawh tak mai chu Pathian sawichhiatna a ni thei hial em? Mahse maw, ringtu tlem te chauhin Pathian an ring tak tak si. Pathianin min ngaidam rawh se. Pathian thu aia mihring thu rin awlsam kan ti tlat mai hi mak i ti lo maw? Miin Pathian a rin chuan amah kal tlangin Pathian zah ngaihna chuan thil mak a ti thin. Thuthlung tharah hian vawi thum aia tam Pathian a ring a tia min hrilh a awm a. Chumi ang tluka zah kai leh zah tu ngah an la awm ngai lo. Ni e, Abrahama chuan Pathian a ring a, chu chu a felnaah ruat a ni. Tun thlengin khawvel pumpuia Kristiante chuan zah takin a hming kan la lam a. Isua Krista ringtu zawng zawngte chu Pathian ka ring a, min hrilh ang zelin a awm dawn an tih theih hma chuan chawl mai lo turin kan ngen chiam a ni. Pathian fiah chungchang kan kalsan hmain a chang chuan Pathianin amah finfiah turin min hruai thin tih hi sawi ka duh. A chang chuan amah in tul a tih miah loh Pathianin a dil tir thin a, Thlarau Thianghlimin a dil tir a ni tih pawh a hria. Chung dilna te chu chhanin a awm chauh pawh ni lovin malsawmna hriat phak loh an lo chang thin. Ni e, Pathian chuan kan mamawh a hria a, kan duh emaw duh lo emaw kan dil hma pawhin kan mamawh a hria a ni. Pathian chuan, Ka ti thlawn tawp lovang che, a ti lovem ni? An mamawh bik thenkhat midangte hriattir tura thlemna vawi eng emaw zat Miss Wilson-in a tawk ve a, nimahsela Pathian aw ngei mai chuan ka hria a, A tawk alawm, tiin a rawn thlamuan thin a. Pathian chu chawimawiin a awm zel thin. Indo buai lai tak pawhin ringlo miten an Pathianin a chawm alawm an ti thin. Khawvel mi ringlo pakhat pawhin ram chhung mi zawng zawng hian in Pathianin in tawngtaina a chhang thin tih an hria a ni lawm ni? a ti. An rinna tlawm tak chuan Pathian a va chawimawi nasa em? Engati nge Pathian hi kan rin mai loh? Engvangin nge Pathian chu a thu anga kan dawn mai loh? Ringlote emaw, ringtute emaw in intawngtaina chhanin a awm thin an ti ngai tawh em? Kan pa duh tak chuan a fate chu mit khap kar lek pawh tlachham leh mang anga kan awm a duh lova, kan mamawh te chu a lian hle emaw, a tam hle emaw a ni thei e. Amah fiah tura min tih ang taka kan dil chuan malsawmna dawn sen loh khawp hial min vur dawn a ni. Muanna tam tak kan chan fo va, lungngaih mang an kan tuar thlawn. Engkimah Lal Isua ringa kan tawngtai loh avangin. Kan tawngtai pawhin Pathian thu kan ring thin lo a tin a ni. Engvangin nge rin har kan ti em em thin le? Min ti thlawn tawh em ni? Thinlung thianghlima a hminga kan dil chu min pe ang tih a sawi nawn a sawi nawn lo vem ni? Min dil rawh, tawngtai rawh, min fiah rawh, min chhin rawh a ti lo vem ni? Bible hi tawngtai chhanna mak leh ropui takin a khat a, mahse Kan rin lohna chuan min hlawhchham tir a, kan rin loh avangin Pathian hming kan ti chhe thin. Kan rinna te hi lo tlawm mah sela, a thu-ah innghat ngam ila, kan Lalpa hausak ren rual lovah chuan tlachham lovin kan eng tawh ang. Kan rinna a lo tlawm a, kan taksa pumpui a lo en nan mit pakhat chauh kan nei tur a ni. Krista chu kan hotu neih chhun a ni tur a ni. Sum leh Pathian rawng bawl kawp kan tum chuan mang anna in min kiansan ngai lovang. Kan taksa te inthawina nung thianghlim Pathian lawm tlak kan hlan tak zet a, kan taksa peng te chu dikna leh thianghlimna bawiah kan pek bawk chuan Pathian famkimna tinrenga min tikhatin kan hnenah a awm dawn a ni. Rinna tak. tak chuan Pathianin tawngtaina a chhang thei tih chauh a ring lo va, tawngtaina a chhang thin tih a ring zawk a ni. Kan tawngtai that chhe hle thei e, mahse, Lalpa chu a thutiam kawngah a ti hnihne ve lo. A phur thlak hle lo maw? Donaver missionary pakhatin Pathian an fiah dan dangdai tak min hrilh chu an awmna bul lawka tlang pakhat chawlhbuk atana lei leh lei loh chungchang a ni a, an lei ang nge lei lovang tih thutlukna siam theitu chu Pathian chauh a ni. Nasa takin an tawngtai a, Pathianin rem a tih chuan pound za chiah pe turin dilna an hlan ta a, pound za chu a lo thleng ta thuai a, mahse an ringhlel deuh va, thla hnih hnuah chu chhinchhiahna bawk chu a phal a nih chuan pe turin an dil leh a, chumi ni chuan pound za chiah a lo thleng leh ta mai a, tunah pawh hma han lak mai chu an la ngam chiah lo. Ni reilo te chhungin pound za dang a lo thleng leh ta a, hemi nen hi chuan chawlhbuk sakna tawk hman tur tlang chu an lei thei ta chiah mai le. Kan chhandamtu ngil neih zia han hriat hi chuan kan thinlung lawmin a khat thin a ni lawm ni. Mi thianghlim Luka doctor chuan Pathian ngil neih zia min hrilh a, hmangaihna chuan ngil a nei a, Pathian chu hmangaihna a ni. Kan Lalpa chu a ngil nei tih hi i tawngtai laiin ngaihtuah thin ang che. Kan rinna derthawn lai pawhin a dawh thei a. Aw Pathian, i ngil neihna te chu a va hlu em! I ngil neihna chu nunna aiin a tha zawk si a. Rinna mawl tak nena tawngtai chungchang kan chhiar anga a va tha em? Kan ti anga Pathianin chutianga rinna nia tawngtai turin mitin min duh a ni tih kan theihnghilh ang tih a hlauhawm hle. Pathianin mi duhsak bik a nei lo. Tawngtai turin min duh a, nang pawh tawngtai turin a duh che. A chunga kan sawi tak ang te khi kan chunga a thlen a phal a, kan hriatna turin kan tuar a phal a, chu chu min bara khaih tur ni lovin min tichak turin a ni. Thenkhat chuan tawngtaina chungchanga mihring dan siam zawng zawng hi tul an ti lo va, rilru tluang tak, mawl tak put i tum ang. Pathian chu a thu angin dawngsawng la. Pathian min chhandamtu ngilneihzia leh hmangaihna chu a lo lang ta tih i hre reng ang u. A chang chuan Pathianin mite chu tawngtai turin a hruai thin a, a chang chuan chu nunna chuan a khalhin min khalh lut thin. Kan tawngtai tlem zia kan thlir kir chang chuan kan chunga Krista dawh theih zia leh ngil neih zia kan hmu a, lawmna leh mak tihna in kan khat thin. Dawh theihna leh ngil neihna tel lo sela khawiah nge kan awm tak ang? Kan phatsan a, anin min phatsan ngai lo va, min phatsan ngai lo vang. A hming thianghlim chu fakin awm rawh se. Amah chu kan ringhlel a, a hmangaihna kan ring zo lo va, min hruaina leh a remruatna kan ring zo lo va, kan phun nawi a, kan chau der a, mahse, mal min sawm turin a inring reng a, kan dawnsen rual loh malsawmna min vur tumin min nghak reng thin. Krista thutiam chu a la nung reng a, Pa, Fapa avanga chawimawi a awm theih nan nangnin ka hmingin eng pawh in dil chuan chu chu ka ti zel ang. Tawngtaina chuan thil a ti thei a, mahse, malsawmna dawng turin kan chak lovin kan mit a del si. Mahse, tuna chinah chuan Pathian kan ring tawh ang. Awle, bunglina kan lo chhiar zo leh ta a, bungngahna min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han sawm cheu a. Tin, ka channel te min lo like sak a, min lo share sak zel turin ka han sawm bawk a che u.